Ole tun tu ma chuan class 12 mathematics topic pakhat poimo tak mai higher mathematics thenga mathematics la chun zom tu tan eng tik lai po poimo topic kan zir don ania ti chuan tun tu ma hian helai studio thleng tur hian kan venga tangin true wheelerin karon kalani ti chuan kan venga tangin karon kala helai studio thleng tur hian helai studio ni hi kan venga tangin ti chuan he studio thleng tur hian voi khatma thil zuan kan karon nei lawa voi khatma tlak na pok nei lawa ti chuan he studio thleng tur hian chol mi alowin ka tu wheeler khan he studio hi karon thleng theini chuti ni chuan kan venga tanga he studio thleng tur hian kha kong kha karon kalna kong kha ain zom vekti nani tro chu voina kan zir tur chu nia voina kan zir tur chu in zom vek kan ti chu sap trong chuan continuous tinani mai tro chu mathematics voina kan zir tura chuan continuity ti hini donani chuan continuity chu graphically chuan graph chuan tuna kan soyang hian ti hian kan venga teng ka kala studio ka thlenga ta hian point chumbung om lo tro kalkong chumbung po om lo tro leimin zuan kan ngai om lo tro chu wang chuan he graph hi he kalkong hi ain zom vekani a continuous ani tro ti chuan graph pakhat en leila ta hian lai point hi alo chumbung ta ni hei hi break alai hian hole omani tro ti chuan tiang chi chuan graph pakhat hei hi chu ain zom lo dang kha tero te ni tro ta ve thung hi chuan ta tang hian a jump dor ni tro tiang ang chi hi jump discontinuity kan ti ve thin kha ani vele thunga ti chuan a trong kam mol bera chuan continuity mathematics sa tuna kan zir tura chuan continuity chu continuous function kan ti chu graph reng kan pen emo kan pencil emo kan chalk emo engpo ni se kan phoi lawa kan zia tlang thei khani graph ka ziak ta a graph ka ziaka ka phoi ka kut ka phoi zeu chuan eta ka chana ngai ang tro ka kut ka phoi chuan ani chuan ta hian in zom lo na kha omani tro chu kan pen emo kan pencil kan chalk te phoi mi alawa graph kan draw thei kha continuous function kan ti chu ni chuan phoi mi alawa kan draw thei graph ho chu en vele thungila phoi mi alo chuan engpo heti chen po kan kal reng thei tro chu ti ni chuan he function hi a continuous ani chu function chu engtiga nge a continuous ti kha kan en chho zel dona ta hian helai hi 1 ni ta se helai hi 5 ni ta se interval 1 to 5 1 le 5 in kara hian continuous lo na nei ni tro chum na nei ni chumbung ta ni ta hian ma se hetilai kar hi 3 ni ta se ta hian 1 to 5 a hian not continuous ma se kha interval kha a continuous theina la ya khan kan ti te ta chuti ni chuan 1 le 3 in kar 1 le 3 in kar ave thung hi chuan he function hi a continuous ni kan ti the ni ti chuan continuity shatur chuan class 11 a kan zir to limit kha kan riat chen em ngai ni photana function pakhat kan neya chu function chu fx equal to x square minus 1 by x minus 1 ni se ti chuan he function a hian f of 0 kan zong them f of 0 chu engen yang 0 square minus 1 by 0 minus 1 chu minus 1 by minus 1 nenga chu 1 ani mai tro ti chuan ani le f of true te kan zong them f of true en chinang f of true ni chuan 2 square minus 1 2 minus 1 chu 4 minus 1 by 2 minus 1 chu 1 tro 3 tro ni chuan value input kan pe khan heta hian product anei zel tro image anei zel ani chu
relation and function khan class pakhata khan in zero to a ti chuan true kan da chuan 3 outcome nei draw image chuan chuti ni chuan f of 1 hi ngani ve tang 1 ni chuan 1 square minus 1 1 minus 1 0 by 0 0 by 0 chu ending kan ti chim kha 0 by 0 chu undefined kan ti thina ni tro defined tani lo om zia soifia thela ni lo ni tro chu wang chuan undefined kan ti thina undefined ti le infinity ti hi an tu a clear tu ta zinga khan lo hriat pol lo shamula ka du ni ti chuan ani le ti taila 1 hi graph lo om ta graph lo oma helai hi 1 ni se helai hi 2 ni se helai hi 0 ni se mo true a hian value ne ya 3 tro chu 0 a hian value ne ya chu 1 ani tro chuan 0 value chu 1 ani 3 chu het libor vel hi lo ni ta true a f of true chu 3 mo ti chuan 1 nei thei lampanga hian kan en don ta ni 1 he lampanga tanga 1 ron nei thei he lampanga tanga a right lampanga tanga 1 ron nei tel hian enge a value ni ve ang ti kha tun truma kan en tur chu ni mo ti chuan ama saberin f of 1.1 f of 1.1 kan en sinang 1.1 chu heti level hi level hi 1.1 ani ti chuan 1.1 ani chuan 1.1 square minus 1 by 1.1 minus 1 ani tro 1.1 square 1.1 ay xi 1.1 ida tro 1.1 square minus 1 by 1.1 minus 1 ani tro chu 1.21 square chuan 1.21 minus 1 by 1.1 minus 1 alo nia tro chu 0.21 by 0.1 tro chu 2.1 ani mai tro 2.1 ti chuan next 1.1 I hian he lama tangin a right hand atangin a I 1 nei le chong tur kan enang chu 1.01 ani ang tro he lama tanga rong kal chuan right atangin ti chuan 1.01 square minus 1 by 1.01 minus 1 tro chu 1.01 square hey hi tiang ka zia direct to meng 2.01 lo niang chong kang kal thaze la kang kal thachar chara f of 1.000 hi tam deuh tiang 1 nei to lu tuk turin ti la tro ti khan ni chuan 0 and 0 point nuwa khat ni thum li nga ruksari pasari tro chu 1.0 whole square minus 1 by 1 point minus 1 alo ni chu 2.0 lir pasari 1 ani chuan he lama tanga 1 aron nei tel chuan 1 aron nei thatel tro 1.1 in 1.01 in nei 1 tro kan kal thazela 1.0 lir pasari 1 chu phei chuan true an nei to lu to kan ni tro 2.001 ti chuan khatiang ang che khan a left hand lama kan en don ani a left hand lama chuan he lama tang hian he lama tang ve thung hian he lama tang ve thung hian 1 kan nei tir don ani mo he lama tang 1 kan nei tir chuan ani chuan 1 nei ve thei tur deuh ber heta hian 0.9 a train chan ve leila tro light point hi 0.9 ni se 0.9 chu 1 nei nei tro he lama tang chuan f of 0.9 chu 0.9 square minus 1 by 0.9 minus 1 kan share jang tur chu tu na kan function man hi hi ni hey hi ni 0.9 square minus 1 by 0.9 minus 1 tro chuan chu chuan atluk chu hi kan pai chuan kan square square phutang 0.81 minus 1 by hi minus 0.1 ani ang tro chu aron chok tur chu 1.9
ti chuan hi lo pai mai ula in lama khan lo calculate ula ti chuan hi 0.9 aya 0.9 aya helama tanga 1 nei tur chuan 0.99 ni le mai dro 0.99 0.99 square minus 1 by 0.99 minus 1 chu 1.99 kan kal thachar chara f 0.9 hlir pasari ni phai chuan 0.9 atanga ron kal phai chara hei phai chuan 1 nei to ni tro 1 nei to ni chuti ni chuan 0.9999 minus 1 hei whole square ni ti kha share leila hei hian atluk tur chu 1 point hei hi ni ta ni ani chuan atira han 0.9 atangin a image 1.9 ni kan kal thachar chara 0.9 hlir pasari ni phai chuan 1.9 hlir pasari ani chuan tu na kan conclusion ni ta chu right hand limit he tilam pangatang hian x in 1 aron nei tel hian f x in inga nei tel chu nei tel chu tiang chi chuan he tilam atang hian x in 1 aron nei tel in f x in inga nei tel true thau tro kha mathematical expression mangin kan ziak don ta ni fx kan function kha x square minus 1 by x minus 1 ni ti kha rengila ti chuan limit x in inge nei tel kan ti kha 1 chuan fx chu inge fx hitro chu true kan ti thina ni hei hi om zia chu kan chiar dan tur chu as x is tending to 1 fx is tending to true emo trong kam aya also kan du chan as x is approaching to 1 fx is approaching to true chu tu na khan machi a kan thil rapa khan left hand limit le right hand limit kan nei ta ni chuta chuan limit x tends to 1 plus helam right hand side lama tanga arong kal kha right hand limit rhl of function fx ania ti chuan left hand limit kan ti chu 1 left lam panga tanga 1 ron nei tel kha 1 left atangin heting kan pan kha tro kha left hand limit kan ti chu nia ti chuan left hand limit le right hand limit kha true aron approach ve chu ti ni chuan limit x tends to 1 fx is equal to true tia kan zia hi x in 1 na pan na piang in fx hian true apan zel x hian 1 an nei pau le fx hian true an nei ve thung ani mai an nei tial ve bok ani mai ti na kha ania kha head topic kan zir laiat le kan zir tur ta na kan thil poimo masa kan lak home chu ni sela ti chuan kha function kha atira kan soi kha a continuous em chum lo chat lawin eng tika po kal rengem ti kha kan en hal poimo in ka sia a function kha zik leila x square minus 1 by x minus 1 ti kha nia ti chuan he function hi a graph draw tur chuan table siam photila x fx x hi 0 ni lai in photang x is 0 nin 0 minus 1 0 minus 1 1 tro x hi 0.9 anin nge kan ti kha ama kan chaw khan x hi 0.9 anin 1.9 tro chuan x hi helam panga hetlam panga kan ziak zong ke x hi 0.9 anin ta hian 1.9 x hi ta hian 1.01 anin fx su 2.01 tro chuan x hi true ni in kal deyang true ni kan kal dor chuan x square chu 2 square 4 minus 1 2 minus 1 1 3 tro chuan helama hian 0.9 helama minus 1 dang minus 1 kan da chuan minus 1 square chu inza minus 1 square 1 1 minus 1 0 an noi cheng pon is 0 by
ni chuan 0 don tin ani tro chu a graph anila a graph kan an chuan 0 chu 0 a image tur chu ta hian 1 ani tro ti chuan 1.01 a 1.01 chu level hit ni se tro level hi ni anga chu ti ni chuan a image chu 2.01 2.01 chu level hi ni tro chuan true ni chuan a image chu 3 heta tro chuan minus 1 anin a image chu 0 minus 1 nin a image chu hey minus 1 a image chu 0 tro ni le minus 2 ni ta se time belang o minus 2 ni ta se x minus 2 ni chuan minus 2 square chu 4 minus 1 minus 2 minus 1 tro chu 3 by minus 3 chu minus 1 ani tro ai chuan hei hi x minus 2 ni chuan a image chu minus 1 chu ta hian a omang chuan chu ti ni chuan le x hi 1 ani khan nge kan ti kha undefined chu ti ni chuan 1 ani line x hi image nei don lo ti na ni 1 nei te hawa khan image nei 1.9 na 2.01 tro 0.9 chu level hi ni ta se 0.9 image chu 1.9 ma sa true thleng mi alo tro true thleng mi alo chuan true kha thleng thei ta lo ta ni tro true thleng thei ta lo ta ni chu ti ni chuan he function hi a graph kan ro chuan tiang vel hi lo ta ni ta hian hole khalom ta ni break khalom ta ni tro chu ti ni chuan excuse me chu ti ni chuan ta hian he function hi 1 a hian a continuous lo a chan chu 1 zone ka thlen hian thil break khalom tlat mai tro la hian hole thil kwa khalom tlat mai tro chu wang chuan he function hi a limit kha exist ma se a continuous lo ani tro kha kina JEE te point exam nga khatiang ngatana decision siam zung theina turatana kan hriat tur poimo tak pakhatania classroom chunga hian a chaw ngor kan textbook azaw em awangin chaw tur hi atam em a amaro chu he kan thil chaw mek lai hian enge soitum anei geometrically in a diagram in enge soya nei ti kan en fia zel hian thil a fia thina ni chu wang chuan lekha kan zirpa in mathematics in chopa khan in shia reng tur chu hei hian enge soya nei hei hian enge min shrilatum ti kha chok chok mol top lova khatianga kan en khan a chiang du big em ani kan function en ngaya khan hei nia ti chuan a diagram kan zia to ang khan etla chu detail takin kan ziak to lova ti hian a kal chawa lai hian 1 ania 1 a khan image nei lawin ta hian kwa om kan tia tro hole om kan tia ti chuan chu hole chu image nei velo na lai chu 1 khan eta ni 1 ani velo chung zongin he function hi a ring thea ti chuan he function continuous ni lo hi continuous in kan redefine theini kan siam tha theini om zia kha kan soi fia thar theini chu ta hian 1 ani lai hian a image kha true ni mo chuan he tiang ani chuan enge ni ta a ma a function x tends to -1 fx kan ti le limit x tends to 1 plus fx kan ti te khan enge a approach kan ti kha a approach ate chu true ani tro chu enge chu left hand limit le right hand limit ain tluk kan ti ta ni ti chuan he atira function limit a exist limit chu exist ngai mai tro limit a exist sama se he function hi atira khan a continuous lawa kwa oma tro ma se he function continuous law hi continuous in entinge kan siam thei continuous siam tur chuan x hi 1 ani line a image kha true kan ni tira chutini chuan hetila hi break om to lawin 1 na image tur chei hi ta ni chuan a graph khati hian kal tlang pop thei ta ni chutini chuan hetiang ang chi discontinuity hi removable discontinuity a discontinuity hi kan pai theni kan remove theni tro a discontinuity kan pai chuan tro he hilong omta tiang chi kha removable discontinuity kan ti chunia
Next là chuan continuity at the point kan enanga continuity at the point hi ending kan define chain ama kan diagram kan huang khan one khan achang chuna continuous lewa continuous turing kan siam thei boka continuity at x equal to 1 kan tiang chi te kha ending kan define don tuna kan enanga a real function fx is said to be continuous at a point x equal to a if limit x tends to a plus fx equal to limit x tends to a minus fx equal to fa. Real function fx is said to be continuous at the point x equal to a if left hand limit le right hand limit include hey right hand limit draw a plus a ay tam set ho hey hi left hand limit ay include fa then include bok chuan he function hi chu tiang ang function chu continuous kan ti china chu ama kan soizo che kan example ngai tho kha hun arei lo zo nang khami char kha kan mang char mai ni chuan hemi te engat luk kan ti kha chun tluk vector chu tluk tro he po hian chu tluka chuan fa f1 chu nge f1 chu china ha kan redefine to true tro f1 chu true ani chuan in tluk vec ani chuan therefore fx is continuous at x equal to true kan ti thei ta ni chu ti ang chi mang khan continuous problem kan chok china ta hian enga tinge real function hin ti khara ti mai thea mo real function kan ti chan chu he function a khan function fx kan ti chu fx chu a function tir tu kha x ani awangin function of x kan ti chena ta hian 2x plus 3 lang ta se tro 2x plus 3 ti danglam tu chu x adang lamin tro thil dang ani lo tro x adang lam piang in 2x plus 3 value hi dang lamang tro x1 ani chuan 2 plus 3 5 x2 ni chuan 4 plus 3 7 tro adang lam na zel chu x khani tro chu wang chuan he function hi function of x kan ti hetila function of x fx te gx te hx te engpon ro se mo function of x ti soina vek khani ti chuan fx equal to 2x plus 3y ti taila ta hian a function tir tu kha x chaw ni to lo tro function tir tu kha y ni bok tro chu tiang chi chu fx function of x kan ti hetia kan je hi adik to lo ta ni chuan hetiang chi hi chu function of x and y 2x plus 3y ting hi kan hmang thin ta ni the choice is said to be continuous at the point x equal to a chu eng pon thei kan problem ngaya kan cho chuan at x equal to 1 kan ti ang kha ni chiang le zola kan hriat thiam theinan tuna hian function pakhat enila function pakhat put chop deu 1 at x greater than 1 minus 1 at x less than or equal to hey 1 to 0 mang zo all samang en nom zo ka ti chuan a graph and don taila question antinan JEEMO MBSc class 12 exam both exam multiple choice ron tani he function hi 0 continuous sem aran ti thut tani chu chok lo khan in ru khan all some de wangai to dang khaum tani chu dini chuan 0 aya alen in image tur chu 1 tro 0 emo aya atet in image tur chu minus 1 ani tro ani chuan 0 khan in to na nei tamia lo tani tro kan se thiam tro chulai chumi ni wang chuan 0 he function hi a continuous lo ti kha not continuous at x equal to 0 option kha or some de win second ni thum vel chung kha kan conclusion kan siam thei ni chu ta hian a graph mangin en le don taira all some te in he minus 1 ania he 1 x hi hey 0 tro 0 island piang in 1 I match to 1 tro 0 island 1 ani chuan 1 2 ani chuan I match 1 3 ani chuan I match 1 0 island piang in image 1 ani chuan tin akal cha charang tro ti chuan x hi 0 nin minus 1 ti chuan x hi 0 I tet minus 1 ani in minus 1 thau minus 2 nin minus 1 thau ani chuan I match to kha
hei ta tro ma se heta hian x hi 0 ni in minus 1 ania tro ma se x hi 0 aya alenin 1 ania ta hian 1 ron thleng ve thei melo ta hian whole thil kwa kha om ta ni tro thil kwa kha om ta ni chumi ni wang chon 0 hian hei ta hian a sia ta hian a silawa 0 hian ain zom thei ta melo mai ni tro ain zom thei ta melo mai ta hian discontinuity in zom thei lo na kha om ta ni chu wang chon ti ang chi te hi chok kher lo khan a continuous nge continuous lo kha cheng takin kan en theya chu chok kher kan du chuan kan formula mang khan limit x tends to 0 plus fx chu right hand limit anianga equal to limit h tends to 0 f of 0 plus h hi limit a engting ngatinge heti hian kan zia thin kan ti chuan ta hian x tends to 0 plus 0 a kan te tur tro continuity hi 0 a kan te tur ta hian hei 0 ni chuan hemi lai point hi 0 ni chuan 0 plus ni chuan 0 aya lian thet lai borvel hi mo 0 aya lian thet atangin kan te khina ti chuan limit h tends to 0 a hi ron chang dei atinge ron chan dei a chan chu f of 0 plus h kan ti hian h hi number tereu te 0 nei deu ti na h is tending to 0 so idan dangin h is approaching to 0 mizo tongin h hian 0 apan nei tielin mo pan nei tielin en chon hian 0 an nei lutuk to wangin h number tereu te ni chu wang chon 0 plus h kan ti nang khan ai nang reng h tends to 0 kan ti tho wangin tro ti chun limit h tends to 0 plus h x is 0 aya len lai chu nge 0 aya len lai chu function chu 1 tro function chu 1 nei chuan h ai da lu turom lo tro 1 chu 1 ani mai ti chuan left hand limit kan en le a left hand limit a limit x tends to 0 minus fx equal to limit h tends to 0 f of 0 minus h ani le me ma kan so yang che khan 0 minus h ania chu 0 minus x hi 0 minus omje chu x is 0 ai na te 0 ai a te chuan a function chu minus 1 ani tro minus 1 ania chu ti ni chuan minus 1 chu minus 1 ani chuan right hand limit the left hand limit hi ain tang em 1 le minus 1 chu ain tluk lo tro chu wang chuan therefore left hand limit is not equal to right hand limit hence the given function is not continuous at x equal to ngay kan chok ha x equal to 0 ti khang conclusion kan siam zung zung the ni adot le chuan he problem hi ani la find the value of k if fx equal to sin 2x by 5x when x is not equal to 0 k when x equal to 0 is continuous at x equal to 0 he problem in tu chuan limit x tends to 0 plus fx equal to right hand limit ti na tro right hand limit limit h tends to 0 f of 0 plus h tro limit h tends to 0 plus ni chuan x is 0 ai na lian set 0 ni lo tro 0 ni lo lai chu he function hi tro h tends to 0 sin 2 x ai nge om to don 0 plus h chu nge h ani mai tro h sin by 5h tina chu limit h tends to 0 sin 2h hi class 11 a limit kan zir to le atira limit tlem kan soi kha ta man tang ka ngai ta hian 2h om chuan noi hen nge om ve tu 2h om ngai tro chuan om sa enge 5 om sa 5 le h om sa chuan kan bel thar chu 2 tro 2 kan sel boi turin ta hian 2 kan da ngai tina tro achan chu tain equal to sign kan mang box ya tro chu tin chuan 2 by 5 constant kan la chok da yang limit h tends to 0 sin 2h by 2h itani ti chuan next step a hi lo ngai taila 2 by 5 h hian 0 nei tel chuan 2h pon 0 nei tel tina ni mai tro chu wang chuan hela h tends to 0 hi next step a chuan 2h tends to 0 tina lo nenga
ti chuan hei hi class 11 a kan zir vek to a hei hi 1 atuka chu 2 by 5 into 1 tinania 2 by 5 tinani ti chuan right he function hi a continuous sa ti kan hriat sa wangin a continuous ti kan hriat sa wangin left hand limit kan chok herangai to lawang right hand limit kan chok to a chuti ni chuan right hand limit le f0 chu enge f of 0 chu k ni tro ani chuan right hand limit le he hi in tluk don tinani therefore k equal to 2 by 5 ti hi kan answer tur chu alo ni tani ole ti khan tuntuma continuity kan zira continuity se thiam tur chuan chiang takin limit kan thiam angai zia le enge hetia kan choringo thian enge soi nei ti kan hriat thiam le kan hmu thiam le kan mitha a kan ngai ruat thiam kan visualize thiam poimo zia kan hmuta a ti chuan break omia lova function kan draw thei khan continuous function kan tia ma se alai a inkara thil chia whole break om khan continuous thailo kan tia ma se continuous thailo ro rowa khan interval lian dewa continuous lo ma se interval hemi leka chuan a continuous thinani ti te kan soya tro ta hian he tatranga hemi chena hian continuous lo ma se he tatranga hemi chena hi chuan a continuous ani ti te kan soya tro chuan chu continuous lo na chu continuous lo na pakhat omte chu continuous thein continuous turin kan siam theani ti te kan soya chu chu removable discontinuity a discontinuity kan remove theani ti te kan soya ti chuan heng song song hi next class a differentiability nen kan relate anga continuous function song song hi a differentiate them a differentiable differentiable song song hi a continuous vekherem ti te next class a kan zir don ni khati zong kha tun tuma continuity kan zir thei chu ni ro se kalo me